Brooks Ratigan, high school senior, graduate chep to chuan, du thu sam turu takanaya. Eng tiang po ni se, hausak hlua atumru bur mayani. Atumru na hi ama alo omve to pero anilaw. Ansung ko chanchin changin ain trandai to. Kum enge mo chen liam ta ka chuan, apa chu sumdong hlo tling takani chin. Amay ro chu asumdon na chu atlu chevek to a. Chuta anu le pa te chu anin chen sui bok nen. Brooks chu apa nen chaw an khosata. Anu ina chua san nuwa pei chuan, an pa fa inkar po achavak law nge ani. School lama Brooks akom nge iber chu Marv ania. Coding thiam takni in, apps siam te po achem kalna lam takani. Ane so em. Nikhat chu school ban vele Brooks chu po na chhuakin. A classmate ri sa BMW car na zet chu chil thitla donin athlir dawa. Chutia athlir lai chuan, ri sa nge mai chu abula aron kala. Brooks ro chuan thil dang reng ngai tua theilavin. Engti nge hetiang motor na lutuk hi kanai ve theyang le, ti ringot alo ngai tua thung. Ina a hon nu in Brooks chu apa in chu ei puya asoma. Ma se anin kar ala zaw em wangin, Brooks chuan moi nai takin a hnial thung. School form te athak nu chuan part-time atho na chin fast food dora akal le thuaya. Pocket money tlem tal atho chu angaya ni. Chumi hmuna chuan achian pa Marfa po athok ve bok. Chutia na antho mol lai chuan Brooks chuan Marfa bula Yale University alu de la tum thu ashila. Sen sau tam don viau ma se chu university a chuan akal ve thei hlawani chuan. Sumdong hausa tak fa te antama wangin. Anbula omve theina hun rem chang anayanga. Ansumdon ril ruput mang te po man chau ve in. Ama nge po chu mi hausa tak alo ni ve thei abei sayani. Chutian ti lai chuan ris le achian pa lo lutin eitur an cha zuya. An eitur cha an nga chung chuan ris chuan achian pa nena. Chumizana school party na a cousin. Sele akal puitur chuan ati a. Asen so zong le a BMW po mantira phal thua soibok. Antu soilo ngai thavek tu Brooks chuan chu hun rem chang chu bo pel atum lo chiang kher mai. Keman kalau kalpuyang chu Seliai bial palema kalau changal thei bokang alo ti ngal zata. Ris chuan Brooks a inpek na chu mak ti deuh ma se alo rem ti ve mai bok. Zana chuan Brooks chu Ris a BMW mang chuan Celia te na chuan a vakal ta a in cheinal phian bok nen Celia nu le pa te po chuan hlim takin an lo dong song ani. Reilo te nuwa Celia po lo chhuak zuhin school party a kalui ti ran tum chu aron vui chhuak ngal nuwa ano. Ma se anu le pa te chuan. Itan ve kalom, me chia te chu mi pa ang rengin a om thei lava. Email chat na te hi chuang la. Itlei rol lai hun hi chen ve ta che ti in an lo shil mol thung. Pur lo zatin Celia chu akal ta thawa. Kalkunga Celia chuan party na kal lo mai chu alarot zui zel thau. Skula mi hausa hau nun anin thu te so hin. Achian te chu mi hausa fa te. Party na thala social media in paulan chia thiaman ni ati chung ho zinga omreng chu aning to tak zetani. Mase Brooks chuan lo nialin athil tum chu apuitlin nge yangai ti asia. Hei hi na ania. Party na mun chu athlen pui nge anga yani. Party na mun an thlen chuan Celia soi ang takin Mizo chu thala in an man lela. Mase Brooks chuan na chu ashekar. Thiam takin Celia chu lampuya asoma. Chuta hun an hmangnom chau viau tia chuan lamuang chi an lo play le da isi. Mase Brooks chuan na hlen chuak turin Celia chu ala lampui zel. Chuti lai chuan Brooks chuan kil khata mei chamel chalutuk Shelby ding lai chu awamua. Brooks a ril ru chu abwai zo ta vek. Vandoi thlak takin Celia ke chu arap palta Celia chu au chuak chat nge ani. Brooks and Celia ke en saklai chuan anbula Shelby chu lo kalin nel om takin aron bia an in lama party dang om thule kalve andu empty te aron zot. Brooks ro chuan thiam takalo changin kalve chu chak viau ma se Celia ke anat wanga ho andu zok thu alo shilani. Chutiang chuan party na hmuna tang chuan an chhuak ta Celia te inan thenero chuan Brooks chu athin rim khop mai. Achan chu Celia chu akal thei renga. Akena kha Lemchan mai alo ni wangani. Brooks chuan Celia chuan abum ni in ain ngai hiala.
Shelby a ngai theina chance a bo belwangin a thin rim le zwal. Celia chuan Shelby hi chu thei ngil ro. Itai pani lo. Mi ho salutuk vanua ni a. Itan chance omlo. Inat ma in bansan ro ati mia. Chutia anin nia lai chuan Celia pa chu alo chuaka. Celia po in chung lama alu zui. Abial palem na azota ka chuan Brooks po chuan Risa BMW chu avada le vele mai bok. Ris chuan Brooks chu a unang nuwa kalpui wangin lom thu te alo shil nuala. Chuta Brooks chuan a kalsan ma in aril ruwa zo na in upen reng chu azot tapong mai. Chung ko hausa ni silavin. Engtin nge hetiang motor man tawlu tukhi anei thei ti zo na chu Ris chuan. Mi hausa fapa nu le pa te tho chu a mga in lalian satlia ani lo thu le. Chu kar chu a tho chu a liaw liawa anei ani thu a shilta a. Risa thu soi chuan Brooks a ngai to na chu a kai har azok. Hausak thur na tur business idea thar anei ta ani. Atuka chuan fast food dora burger an siam la hin Brooks chuan phur takin marfa nena asum don na thar tur chungchang chu a shilta a. Bel palem service zum don na din adu thole. Chu thil chu athiam zong tak tur nia a sha thu a shila. Marf chu chutiang apps chu siam sak turin angien bok. Chian cha ni thlin tak mai marfa chuan alo rem ti ve mai boka. Ti chuan thlakat nu vela apps chu a pe felta. Brooks ruma marf chuan chu apps man dan chu a shil fia veka. Eitur order ang maya ol samani ati ani. Chu mai baka marf chuan yel fi a call sa zat alan zel theina apps dang a siam sak le bok. Chian cha marf chuan a apps siam chu alo promote vek to baka. Social media a alo share dar vek to boka. Brooks atan chuan thu der chunga order nga chau mabaka ni ta. Marfa in pek na le chian chat na chuan Brooks chu alom tak zeta. Ani ang chian cha anei chu van nei ain ti tak zeta ni. Chumizan chuan Brooksan Shelby Instagram a en la hin notification alo luta. A fake date order masaber adong ta. Brooks a hlem na chu aso sang kher mai. Kartin a service chu alar tiala me chitam takin an hayar chin. Atuk zing skula kalkonga chuan a phone chu aron ri a. Celia alo ni. Zana Shelby te ina party tura kalpui turin aron som le hi alo ni. Celia chuan mipa adu dewa tong ve a. Brooks chu apwar akachang turin apuina aron nge na ni. Shelby nai theina remchang takani awangin. Brooks chuan Celia som na chu alo pom ngal thuaya. Nakina buka du le ani chuan a apps thara changa order siam to turin Celia chu a shil zui bok. Chumit lai fast food dora Brooks chuan Shelby mu atum dan le a chanchin te chu a chian pa shila hantum chuan marf chuan enge hua alo ngai saklem lawa a o ka chhuak po chu nidang ang ani tatlo. Marf chuan Brooks chu asum don na a hlotlin china a chapo to in ni tin skula anin mu po a abiak that ngai to lo thu chu lung oilo fashion chuan alo shil le tadaya. Chu thu han shia chu Brooks chu a in thiam lo hle. Brooks chuan ngai dam dil nan atuk zan arcade game khel puya somin ati tur thu atiam boka. Chu chuan tle min an boruak ati tai ta deu. Zana chuan Brooks le Celia te chu Shelby te in party na chuan an kal dun tangeya. Shelby in kongkabula an ma ni alo chon chuan. Celia chuan abial pa Brooks chu mi hausa tak fapa ani thu te. Mi hausa veng in chapui pui omna venga chenga ni thu te chu alo soilo ama. Shelby in Brooks chu anga event theina na fak der velani. Shelby akal son no in Celia chuan ami padu chu Brooks chu ako muta a. Celia in za zum mel taka chu pa amelaya mu chuan Brooks chuan athiam thil show in rang takin ma alangal thuaya an pahni chuan in mel sha tirta ani. Tiang chuan reilote a Celia le chu pa chu in benel chawin an hobby te alawin ang ti an sha chu anua phe chuan an ti tuita ema. An bulading Brooks po chu a omve ti po an sha chang to lo. Chuti la yin Brooks chu an na tho a hlotlin wangin a thoveng huaya. Nima sela aril rukil khata ero chuan thiek na tlem alo omve rengot. Brooksan in turalak la yin abula Shelby alo kala. Celia yin mi hausa fapa tia alo soi kha o yin Shelby chuan Brooks chu abem chanta ani.
Until ti zo chuan Brooks chuan Celia mal taka thu a noi var chu hmu in apan hnai thuaya. Celia chuan ami patona khan atuk zana coffee in pui asom thu alo shilvat. Brooks po chuan alom pui hle ani. An hodona Brooks chuan Yale University alu achak sia thu te chu Celia chu ashila. Celia chuan apa le Yale din chu inchian chatak an ni thu so hin naktu ka appointment ka siam sakang che ti in Brooks chu ashila. Brooks sa himna chu alwang liam zoi ani ber mai. Atuka chuan Celia chuan Brooks chu Yale University a chuan akal puita a. Rei takan nga nu in Dean office a chuan Brooks chu anron kaulut ve ta sham. Room chunga chuan Brooks chu azam hle a. Nima sela ama zana Dean hobby chu khoizu ani thu alo chui chu awangin chu chuan awan nei na kong aron hong ta hlau mai. Anin bia kar laka khoizu farmer nei thu soi chuan rang tak mai in Dean mail chu ain thak danglam ngal veka. Amela chuan phur na lo lang chuakin khoizu chungchang hlir mai soi chuan anti ti tui ta hle ani. Interview zo nuwa po ama Dean nge mai chuan Brooks chu kongka thleng aron thla hiala. Brooks an yala alutani pot chuan a khoizu farma changa khoizu chaber aken saktur thu asoi chuan ngoi renga pona lo ngak tu Celia chuan mak alo ti kher mai. Engtikla in nge khoizu farma nei le alo tiril ru vong. Campus an chua san nu in Brooks chuan Celia nena khoizu farma nei chungchang chu dot vekani thu le. Yala lu atum na kong khat ve mai ani thu a shelta veka. Chu university a alu thayani nga chuan nasa taka lekha aje tur thu te. Sumdong hlo thling takni a. Risa BMW enge leive atum thu te asoi chuan. Celia chu makti in ameng zau kok. Celia chuan Brooks chu thodik tak shilin. Ris chu sumdong ani lau thu le. A BMW po anu bel pa. Mihaw sa takina leisak ani thu te chu asoi ta veka. Chuta midang nun ota thik lau tu le. Ani na anga in po mai turin Brooks chu afui zui mol. Chu thu han shiat zet chuan Brooks po soile tur chelavin angoi tareng mai ani. Chumizan chuan restaurant a Brooks Celia le Marv te chu anin mukhoma. Brooks chuan Marva arcade ta game khel pui tura ain tiam na le treat atiam kha hlen nge atumani. Nima sela chu tlangwal la ka phone a chuan order alo lut le tlat mai le. Ngaidam deal chungin Marva nena a plan thul le angai thu chu a shel tange a. Marva chu alung oi lo kher mai. Mi bial palem chang tura Brooks akal son nu chuan Celia po chu cafe a ami paton tharne na in mutur chuan akal veta a. Atira chuan Celia chu chutiang mi pacha le chelo tak mai atona wang chuan a phur hle a. Nima sela an han ti rei tela. Celia chuan chupa chu aning tial mai. Chupa la chuan Celia e angai sak zia lan tir na turin a chanchin engma asoi pui lau baka. Ama chanchin ringot mai chu asoi mai si a. Alo ngai thatu tan chuan anin omvia wangle. Atuka Brooks chuan Celia chu phone in Shelby birthday party zana in chender anrota. Mi in anla in ngai zongi mo anti chuan Celia le abial paton thar tan mai baka. Ama le Shelby nena an chance achiat pha alo wangani. Celia chuan akop pui thar pa chu angai na lo ti in sha in. Brooks san Shelby abuai pui lutuk chu thik rudeu bok ma se. Brooks rem rat na chu alo rem ti ve mai bok. Sumizan chuan Shelby birthday party na chuan anra man angin Celia chu ami pakop thar bula chuan nuam ti email takina oma. Reilote a Brooks chu lo lutin makti email te win Celia chu aron ena. Aler san angaron pu in. Thinrim takin Mizo ma a chuan aron an khum ta chiam mai. Chutia anhan in nial tak taka chuan Brooks a chongkam chu anatama ma a. Celia ril ru anale si. Celia thinrim chuan Brooks chu abeng chuaya. Party na muna chang chuan a chhuak zui tatai bok. Brooks chu a che chwala wangin ain thiam lo hle a. Nima sila Shelby ron kalin aron nem ve thung. Lungai su Celia ai cha imu emang aron ti a. Chu hun rem chang chula in Brooks chuan. Athak na chu nang ma ni ta la alo ti chuan. Shelby chuan noi sangin. Nima ye alo ti ngalvat. Chumizan la chuan anin ngai zong tak ngal bokani. Atuk zing alo ni chuan skula Brooks chuan Marfa chu biak tumin apana.
Mase Murph chu alalung oilaw wangin Brooks chu bepe lavin akal san tadai. Chumitlaya chuan Brooks chuan client pakhat nu upa ve to tak mai hi anaya. Titi pa an kaldun layin chu nu chuan apasal boral to chanchin te chu Brooks chu ashil veka. Apasal khan alen chua pui rang china. Aboral san nuwa chuan ina atom tlok tlok to ani. Apasal khan fiam thu adu thei le a. Anui ti rang chin. Chutia tui taka an titi lai chuan chu nu chuan Brooks chu thuron thatak apezuya. Midik ikople koplau siadan olsam ber chu anbulai omlaya radio hluile chetak mai ngai tha ang maya inin chuan ikopui tur dik tak annilauti na animai mase orchestra concert moi tak ngai tha ang maya ambulai omlaya ihlimani chuan rinhlel rual lavin chumi ngei chu imangai chu ani ti in ashilani atuk zana Brooks chuan Shelby chu school party na akal turin som chhuaka party ma chuan restaurant changkang tak maya thil ei turin an kalma support an ei tur cha an nga lain Brooks chuan Shelby chu a graduate nuwa engtia omnge atum zel ti te azoda chuta Shelby chuan atar thenga anundan tur chipchiar tak main asoi tadwa mai Brooks tan chuan Shelby nun ruwa manlok vek chu ama tum vedan empire din tum dan nen chuan ain person le ani thilan eizo chuan party na a ankal zuile ta a ta chuan Celia maltaka alam chu Brooks chuan amo mai lo chiang khop mai Brooks le Shelby ten chutna turan chun lai chuan Shelby chian pakhat le akopui paran kalin chunu chu Brooks a client hlui alo ni reng mai thil thup thei ani talaw Brooks chuan Shelby nena chuan abial palem service chungchang thudik zong zong chu ashil ta veka chumai ba ka mi hausa ani lo thule achung te po an har sat thu te asoile zel ta ka phei chuan Shelby chu aphozok chuta ze chuan in chen thu asoi tangal mia mai bokani beidong le riluna takin Brooks chu ina a ho a apa TV en lai bula chuan chuve in avoi khatnan apa bula aril ro phor chhuak veta bel palem service apps asyam dan le Yale University alu atom dan te Marv Celia le Shelby te chungchang zong zong te chu ashil ta veka engtia hanti tu nge ni ang ti in apa chu aron zuibok apa chuan afapat thu soi chungun takin alo ngai tha a achuang hle ipuiting to hle mai ibuaina te hi pakhate te in chingfella tuna hian engber nge poimo chudro ti in apa chuan alo shilani ruma akal nu chuan Brooks chuan apa thu soi chu angai to leta ngai to na thar anei ta atuka chuan skula Brooks chuan Marv chu biak atum le a wane ithak takin Marv po chuan alo bedu Brooks chuan Marv ne na chuan thinlung takin ngai damadila kalo chapawa kachian chaber kalo thengil che ani atia ama ain mu chwa ta ka chuan Marv po in alo ngai dam ve mai bok anin chian thatna chu an siam thale ta ani chumitlai school bana Brooks chuan restocking chuan Shelby nen an boina kha alo sheve a Brooks chu lungai lutuk lau turin alo nem ve nge ma se reason Brooks chu a motor mantir le atom chuan Brooks chuan alo nar tatlat mai inu uire thu hi alan chua abial panen anin chenani chuan I motor po hi ichan hlo theiania ti in ris chu film khur turin alo cha let ve thong chu thu asha chuan ris chu soitu shelavin angoi mak mai ani atuka Brooks le Celia te chu cafe anin mu a Brooks chuan party na a anin chen der chuma achong natlo to ka wang khan Celia chu ngai dam adilani he thila chang hian thil poimo tak kazir chhuaka thil special tak chu rin omna achanga enchan turani dot kan soi chuan midang kan bumai ni lovin mani kanin bumani hei hi ka hre chuak che a thil special tak chu ka ma a alo om reng to sia ti in Brooks chuan Celia nena lekha apea akal santa ani Celia in chu lekha han chiar chuan aril ru a khoi hle a lekha in zia ka chuan Brooks chuan aril ru tak tak apon chwa awangani chung ko house tak anni chung po a nuladang social media alar tumte anga man hlel lova nung changmoi le natural tak athang chu angai san thu te Brooks chuan alo ziaka ibulaka oma kan ti thi duna piangin kahlim em zela orchestra concert moi tak ngai tha ang mai kani chin
nang po hetiang thau hian I omve ka be se ti chu lekha a chuan alo ziak ani a lekha chiar chuan selia chu atinui var mai chumizan chuan Brooks chuan service order adong le a ma se tuntum chu akal pe to lo alo hniala ma se reilote a order dangron lut le in kongka lo hong ro ti ani ve thung Brooks an kongka awa hon chuan mak ati kher mai selia chu pona chuan alo ding renga noi sangin selia chuan I service order ka du'a ma se tuntum chu bial palem ni lovin bial patak tak ni turin ka do ani isoi ange khan thil special tak chu rin omna atanga in chan turani aron te ta chat mai ani